INP channel clear tu te chibai levek ule amasa in putra male pu Biden-a bok hian bulhan tran le photila athange Donald Trump hun atop chia mai chu China hi an lo thoveng ber mai ni hi ti turin thilo om chho ta zela kan video masa khan Taiwan ramat thlo na an thon thu le South China Sea vela Indonun chanzir na pui tham deuh nei an tum thu kan soi to kha tuna hian China hian Taiwan chunga chet lak atum so nena lang Biden administration hian South China Sea lama ananin tipau Khawvel takna a China hian maka angai lem lowa ang viau maya China chu soilo keini zoram mi pui nol pui po hian Biden a hi chu makkan tivak pona lang lo nimin mai khan China chuan Taiwan chunga anril ruput mang chu tlang takin an soi chuak ta nge a Taiwan in independence an base ani chuan Indona chia kan maba kan ni mai anti tamia mai ni kan nung tun kar tir chhowvel atang khan China hian Taiwan hi arum thai tamaya bomber le jet fighter rual Indo long tenen ni tin mai hian a rodeu chur reng mai ni pusi jin pinga khan sani le somni kumthar thucha asoya khan Taiwan chu by force lak ngai po ni se sipai chakna manga chet lak an thelo thu asoi dai to kha hetianga China in ril ruwa put alan tir le ta ka chuan pu Biden a sarkar Pentagon lam point Taiwan an din pui ba ka atul dan anga pui an thelo thu an soi ve bok eng tak ang zelang mo pu Biden a hi pusin pinga uite emokan ti kha alo ni lo mai thaya nge apoi mo lai alo thlen huna thilom zia kan thele chau don hunin a hrilma yang chu Taiwan chungchang China na vauna hi arei to hle khania keini pona kha to kin nikum sang ni le som ni kumlai hol vel atanga kanon chhuah deuh chen kha clear tu te pon in la hriat kan ring hetia China a in tho sakna tul dan en hian ati mai don to lo ang view maya Taiwan hneh na independence pek mai a chuan apui bom tu ram dang tenen po anin nuai du mayang ti in Southeast Asia expert then kha chuan an soi hian mai hetiang hi ni awangin China laka putrama alo khau view mai po kha tuna an Secretary of State Thar Anthony Blinken po hian tha ati view maya China laka President Trump alo khau em mai kha atulani Hmalakna zong kha athavek kherlo mai theya mase atlang pui thu chuan a tha ni ati nge kan soifo angin putrama yes kha pu Biden hian aron no chho char don ang view maya Middle East UAE le Saudi Arabia ten Israel ne na in rem ton na an siam wanga Trump administration in UAE ne na F-35 le drone panga du sakna lan tirna na deal an siam pui po Biden administration chuan ati top lailok le taphot President Trump an White House chu san ma January ni som ni alo thlen ma khan UAE le Saudi Arabia officials tenen F-35 deal hi an lo ziak fel mana masi Biden administration Secretary of State Anthony Blinken chuan Middle East rama ral thum khal tur hi ti top lailok ka ennon thatle tur ti apuanga an policy tharne na in milnge millo an thlir non vel hrim don ani ber hi heiba ka Washington ra Riyadh inkar po ennon le tur antipoka hetia ennon le tulan ti ta ka chuan in rem na masa anga kalpui talovin anti top hlen le mai om mange ti te po ngai tu thei takani China vaccine chungchanga kan pakayang o China rama doctor rual le Beijing mi puitam tak chuan China siam COVID-19 vaccine hi an la du vak lovani Beijing municipal government chuan vaccine pek run pui hi anei me ka mase doctor te ngei point an la ringam chia lovani a chan chu communist sarkar hian adam doi siam dan tam tak hi athup tlata mithiam tak te point an rin hlel pha tavik mai ani COVID-19 chungchang hi langtlang takin China sarkar hian engma ti du lova andam doi siam te po hi sarkar ina fak chop ngai hil khopin mipuin an ring lovani entirnan COVID-19 vaccine pakhat
coronavac hi Beijing-a damdawi siam tu Sinovac biotech te siam ani China ram chunga trial an neihna khan za som sari le pariat mark an peya om zia chu he damdawi hian hna thok that hle an ti na ni mase he coronavac damdawi vek hi Brazil rama Butantan Institute trial an nei vele a chutan thil mu le China an trial result hi in anglo takani Brazil mi thiam te chuan China siam coronavac damdawi na tho that dan hi za som nga point pali chau mak an lo pe ni COVID-19 chua ma po khan vaccine chungchanga China hian ming hliau na alo nei photo a mi tam tak chuan tun tuma China vaccine po hi an la du te chiam lo amaro chu communist sarkar ni miu maya vaccine lak vector anti chuan lak vector ni mayang chu China chanchin bu sinhua inatar lan danin China siam COVID-19 vaccine hi mi makta duai 1.9 te pek an ni to a atum ni na hi January ni som ni pani khan an tran le a February ni ria ta zo fel tura beise ani Beijing a om Dr. Wang chuan China siam vaccine te hi thil ho om takani kele ka chung te chuan kan la don lo ti in ramdang chanchin bu te phone in a hril Dr. Wang a soidan chuan ramdanga chuan kum upatan COVID-19 hi a hlo oma chu wangin vaccine po kum upate an pe masa a China rama ve thung chuan vaccine hi thalai te pek masak an ni atir phei ka chuan zirlai no pangte an pe boka thunei tu te hian an thu soi hi an thak sek maya rin ngaman harani tina soi Dr. Wang a soidan chuan kum upaten vaccine an lak masak chuan mitam takin aso khok an dong dona chu wangin mitam takin an la du don lo hei hi China sarkar hian a hrekara kum upate pe masata lovin thalai te a pe masata zoka aso khok side effect atle man du wangani thalai te taksa ala chaka an tur lu tuklo turanga yani Beijing a district pakhat Xijing sana om zao anti chuan China Communist Party hian kan omna district mi pui za som kuwa hi vaccine pe katuma mase aladu hi chu kan tam lo khop mai thunei tu ten min nor lui tla chuan le kan lak ve te po nga yang chu alo ti ve bok zao hian a thei phot chuan vaccine hi la lo turin mi puya fui ve boka communist thunei tu ten eng tin nge man lak zel don hriat ala ni lo China hian COVID-19 hi chuan lama mangin population control atum poni theya Xi Jinping a thil tum hi tu man an resi lova mi puitan chuan amang an thlak ve bok ani hi hetiang ani mek lai hian India vaccine diplomacy hian China ati boi deuh nge moni Beijing chuan New Delhi chu Bangladesh Sinovac deal ti boi tuwa aron pule dai mai thotan ni khan Bangladesh chuan Covishield vaccine 2 million nga lai mai consignment pasaberta na lo dong to a tin pumodia sarkar hian vaccine 2 million ni athon liu levin alo peto boka heiba ka hian Pune based Serum Institute of India Biaksiama Pharmaceuticals Private kaltlangin 2 million somthum an lo leito boka Bangladesh Health Minister Zahid Malik chuan India tangin 50 lakh vaccine thatin andong don ti alo puang boka hei hian China ngenga chun viwi mani China he lom chia lovani hi China siam vaccine hi achiang kuang lo deuh nge mani a thenom ram te hian India lam hi an on jok ni na lang tat mai India nge thil danga kan lo chuan om chia lo po in mi hring nun na chan tu tluka hlu thil dang enge mo om chuang ni ani lom ni